zanin chu the first order kan lo en ho le anga atoi deuh lek mai theia zanin chu mi lo hre thiam mai dawn ania chuanin en mai mi lo subscribe sak le theula like no pe ulam no comment sak le ram dawn ania atira chuan an leader khan jesu te in chu check turin alo ti a jesu chuanin ama pon I check to ani lo mi hi alo ti a ma se an leader khan Mr. Liu kha in ven nan man I tum chuanin kamhing hi I lo hril dawn nia ti pa chuanin midang ho chu check turin alo ti ngala ma se jesu khan chu ti angai lo thu hi alo hril zui chu ti lai chuanin sipai then khat chuanin an lo dap meka ma se an hu chuan engma an mu lo thu hi lo soin an sipai pui jesu in alo thal ho kha an lo pu chuak ngal atuk chu lo ni in Mr. Wang khan jesu te omna a khan lo kalin fortress chunga super power nei in sipai ho boina asiam thu hi alo hrila ma se jesu chuanin lo hrilo derin Mr. Wang chuan super power anei ve chak thu hi lo hrilin super power anei chuan bial nu tur te kanei anga hi alo ti a chu ti lai chuanin meche pahnih kalkunga local chu an enzui ngal jesu chuanin an mel chu a tha ma se an pian amoi lo ani so alo ti a enga tan nge meichhia I ti reng reng hi alo ti chu ti lai chuanin ama a jesu bula local kha sipai ho chuanin an lo man jesu chuan Mr. Wang bula chuanin tinge an mana ti in alo zota Mr. Wang chuan super power aneya chu a thian te bula a so reng thina chu hria in mi then khatin an lo hralta ani hi alo ti a chu ti pa chuan a khongai thu hi alo soi zui ngal bawk Mr. Wang khan soi zelin tianga super power nei ho hi experiment ti nan fortress chunga son an man thina lom lo ti jesu chuan super power chu ala du thowem ti in alo zota Mr. Wang chuan aru chuan ala du tho thu hi lo hrilin jesu te unau po super power atne chuan tilang chuak lo tur chuan alo ti zui ngal bawk anuwa chuan jesu khan zirlai no pangte chu lo zirtir mekin zirlai ten an lo ne to ti a hriat chuanin class chu ati top zui ngal zirlai ten lom thu an lo soi chu jesu kha a system atang chuan hard coin chu alo chuak zui ngal bawk anuwa mi pui pungkhom chu lo langin mi pui ho chu lo phun nuai in mi then khatin thil omzia chu lo soin jang bai jen pa in a fapa fortress bola lo hral ho kha lo that hi alo ni a an in beina a chuan a pa po thi zuin anu po kha an ina ainok hlum zui ngal ani hi an lo ti a anu an zirtir tu kha lo kalin phum tur chuan alo ti zui ma se an man lo thu hi an lo hrila zirtir tu khan dollar za som ni in hlo dawn nia hi alo ti anu wa jesu chuan mi bula chuan a thei ang tok chuan treatment hi lo pe in a hard coin po kha alo chuak ve zela anga ve to hle ani anau chuanin puisa alak ngai lo awang chuan lo lung oi thei lo in a u bula chuan alo thin rim ve thin hle ani jesu pon weapon kha a lei theinan za a som sari pathum hi alo khol ve ran to mai ti zong kha zanin na tan chuan ni phot ro se atoi le na mi lo hre thiam mai don nia hun hi ka nei lo lu tuka a hrim in copyright hi ka nei zela hai mi copyright test nan hrim tun tum chu ka lo a ve mai ani em mi hre thiam don nia in va in mutui vek ula